Vawiin hi ni 13 September thla a ni a chuanin tunah hianin imm neih loh khua lo zo turin neih loh khua kan pan a kan thleng tawh a chuan helai hi aw an tuai neih chhunin aw e mai thiar dawn a maw aw khawi maw lo hawi leh lawk teh. Chuan hei kan fatu te ih eng nge in siam dawn hei arsa te kan siam a aw chuan hmarcha te hi hei kan lut dawn a ni aw a van tui dawn em tiraw nia kan ei teuh dawn nia aw kan ei teuh vang chuan helai hi ei tur te. Siam na ania hei tihian an siam awlsam em em a ni chuan hei tui te thenin an rawn phur a chuanin khi lam te khi khi tikhian lo hlir ania chuan umm a nuam viau mai a hmun han thlen chuan a kawng erawh chu motor te deuh chu kal thei lo va kan tang a a then chu mahse hei bolero tha tawk a awm a khu khu te pawh khu. Tichuan tihianin khutah khuanin hlo an thlo a amaherawh chu keini hi kan thleng thla ve thei lo a chuan saw lai mi saw kawl hawk a nia chuan umm helaiah hianin a thenin hmun te kan lo nghak a chuanin. Aw ka pu lo kal teh le. Khi lai mi khi eng khua nge le aw eng lo nge khi lam khi nangmahni lo lam a ni em? E ni lo saw lam saw chu kawl hawk lo a nia. Chuan an khua kha a lang ve. An khua hi a lang thei mahse chhungin a hliak saw sawlai tlang. Bul chiah saw nia maw? Saw lai saw maw? Aw. Tichuan hetian saw ser sertlangpui saw chhum in a hliah leh bawk a. Sertlangpui a. Sertlangpui saw lai tlang lian saw nia saw chhum in a hliah ta maw? Aw. Tichuan kan kan enkual zel ang a. Saw ta lo lang tawp ber saw mual thuam a nia. Helai a dawttu lo hnai leh hi Sekhum a ni leh ta a. Saw lai mi saw maw? Aw saw ta mi saw. Chuan helai a rawn hnai ve deuh hret teh hi. Aw helai lei pawh sen lei pawh sen vut piah mi saw ram lai tui a ni ta. E ni chu. Tichuan chhip phir khi a lang det det a mahse. E helai zawn velah hian tiraw? Aw a lang thei ta lo va. Aw. Aw tichuan helai lawk kha kang hmun a nia kan. Kang hmun Park maw? ta lo va kang hmun chu chu tichuan ta tang hian lung leh saw chiang em em a chhungin a hliah thung ta a lung leh te saw lang chiang vek ta a ni chu chuan a ni le ih inkhua hi in engzat vel nge ni e in sawmruk leh pali ka ni kan tam lo Chuanin a ni leh kohhran lam te hi eng kohhran te nge ih awm hlawm. Isua Krista kohhran kan tih awm a maw? Chuan Presbyterian hi an awm bawk a. Chung chu kan nia tin a mal te te han hre ral chuan Isua Krista kohhran ve tho kua thum kua thum an ti ta. Chumi chuan ang bawk. Kohhran angin. Aw a ni chu. Biakinn pathum ah kan inkhawm ve ni chu. A te te in. A te te in biakinn pathum ah in inkhawm ve ni maw aw. Tichuan nia inkhua in eizawnna ber chu lo neih a mi. Aw lo neih a ni mai thingtlang lo neih hi. Thingtlang lo neih a nia sawhthing te in ching ve nasa em. Sawhthing a ching ang te chuan an ching zau khawp mai a a ngah pawn ngah dawn. Quintal tam tak tak an ching a maw chin hnih hmun tiang reng te chin khat hmun tiang reng te an nei thliah thluah mai ram tin mai hian. Hei in buh hi tha viau mai a khulai buh khu eng buh nge le a hming le. Hei helai buh tuna kan awm na hi chu mang buh. Mang buh maw a van tui dawn ve aw tichuan a ni le umm eh enge sawhthing bakah khanin i la khuih tih vel te kha in ching ve ngai em kan ching vak lo mahni khawp hi chu an ching zeuh zeuh a eh a hral chhuah tur ang em em chuan in ti lem lo ni maw lem lo ve hei han sawi ta zel ila helai hian fuhmun in hnih hian an nei a an ngah eh eh saw lai mi saw maw quintal engemaw zat an. An her chhuak a maw? A thlum viau em? E thlum e, a thlum. A mawi pawh mawi. E nei loh kur tai chu la ei ngei tur ni chu. Tichuanin. Thenzawl chheh velah hian kan thawn chho reng a. Aw vawiin a i lo in zawh dana hi chhe te min han hrilh teh. I mimal i lo a ni ta tiraw? Aw mimal lo a ni ta a. Chu chu Uaime ten. Uaime ten kan puih chhan a hi chu kan kan zavai khawtlang a kan puih chhan a chu an harsa ta a natna te ni ta a. Tin amah hi upa lam a ni tawh a. Tin a mit lehlam hi a vanduai avangin a dil bawk a. Tichuan mahni lawkah Thenzawl ah scooty te khan an su a, henglai khel te na a, chumi hnu lamah theihai kung a la tla zui a damdawiin an chho leh a, chung te vang chuan Pu Zui hi uai mai kan pui ta a ni. Khawtlang ang in ti mai ang. In ti tha hle mai a lawmawm hle mai in ti tha kan ti e. Chuan Helai ruang thla hi tlawng dung kan tia e tlawng dung maw hi tlawng ani hei ruang thla hi e lo ni teh daih chu umm kawl hawk lo ka ti saw an bu chin saw September bu an ti e September bu a September bu saw ani tak chu saw e September thla ania a thar tur a ngai ang tiraw tun thla September bu a seng thei ni ber tawh a Kawl hawk hi chu nia hming hi kan lo hre ve a, an khaw hming hrim hrim te hi chu amaherawh chu a awmna lai te hi kan lo hre lo a, hei vawiinah kan beng var sawt sawt mai ka pu zarah chuan ka pu tunge i hming kha? Hranglianzuala. Hranglianzuala. Chuan fate engzah nge i nei? Ka fate hi mipa tlangval pathum an nia, nula pakhat nen. Nupui te i la nei em? Nau pawm pakhat lo haw leh ka nei bawk a, panga ka nei a ni chu fa, mipa pathum leh hmeichhia pahnih. Aw fel hle mai awle tichuanin hei lo hlo tho ho te pawh an lo haw chho then tawh a. Hlo an zo an rawn chho mek a hei, an rawn vang mek a ni hi. Chho mek e, tichuanin vawiin chu ruah sur dawn emaw te kan tia, ni a sa viau dawn emaw te kan tia. Mahse hei Pathianin hun tha min pe a, umm vawiinah hianin khaw nuam tak hnuaiah aw ih hun kan hmang thei dawn a ang viau mai a, kan lawm viau a ni. Khua a lum viau lo e, a nuam viau mai. Umm chuan hei kan hmun nghak te an rinawm hmel khawp mai. A thut pawh thu nghet tha thep thup mai a, hmun awm hmun an sawn thei vak tawh. Tikhanin hei hi umm a lo thleng ho tawh te chuan an vaiin an rawn thlen ka nghak lo mai ang a tikhanin kan hriat theih ang chin chin chu ihh kan la tur a ngai ang khawlaiah khuanin behlawi hmun tih vel te pawh a awm a mahse. Ka chhuk thla thei tawh lo va, hei an lo chu a tha viau mai. Vawiinah hianin mi harsa te khaichhuahna ti mai ang, tanpuina angin lo ih an zawh sak a eh nei loh yma ten an ti tha kan ti tak zet a. Umm aw mi sawmli chuang aw sawmnga vel bawr an ni a ngai ang aw kan pu te ho te pawh an chhuk thla a chuanin chung te nen chuanin an zuk thlo a hei a lawmawm hle mai Pathianin nei loh khua te malsawm rawh se tih hi kan duhsakna a ni e.